ใครเลยมาเบียก็ทนทุดะโคมชาแนลมินเลาเทียร์สักมินเลาไงทักสักทีนตู้เตอินซาวาอินชิบายกันรอนบุกมาสเลเวกเจ้าอันนี้จอลปุยฟัดสวมบุงสมเละปนีนะเจียกตู้สังเตียเรนเทยฟังขุปเต็นอันเทนอินปังบาลสุมันเอไลเมกชวนสังชนิบูเดงเจ้าปอจรันอินจอยลูตินสังชนิชวนอุรังอเตจูนิจานลำเตอินมุทัดไทโมตีอินอารอนเบสุยงาละฟังขุปชวนมุทัดไทเยอินตังวาลเตอันเฟละมุดบูปอมินถัวลุมทรายเตียเหล่าช่างอินสังชนิชวนอาบูเดนสุฟงอาหันดากันูเราชอบไม่ตัดเจตุยไว้ขัดตัลก็จุกซอยเละล็อกเหล่าชวนดวงอินตุยกันงาเหล่าปลังตีนตุยจูเอมาชวนอาหันทนสุงจุตีไลชวนฟังขุปชวนกันเหล่ากัลเวงอาเหล่าตียสังชนิชวนใครเทนโคเวงเตเรวเรวินอันเรปัลลาวังอากุมโคข้าเลเจนะลูเซมีปาเต้นตุยนซอยง่ายเลยเนมเราทุ่มไม่เตวตีอินอาเราช่างถัวยมาเสียร่างขุปชวนตุยจอยปาหันตีปุยตูร์เจโปกันในไม่เทียอินเขาตุยตันเตนปาอันนิเวไม่ลมตีรอคุมาอีสุยเวเตียงตีอินอาทงาลอวยตุยจูอปุซุยงาลอวยไม่สิวันคูมาปอชวนรอนซุยเวงาลินสังโซนิชวนหันเนียลสเตมาเซละซุยเวอันตุมตัดไม่เนตุยคุรลำปันชวนอันอินซุยชวกตังเงียฟังขุปะฮีอดูนักงะชวนไงตัวนักมังเทียมตักเละตรงกำปอเทียมนัลสุลไม่ฮีอันยานิจานลมาอันนุลาริมเราปาริจันสินขาเรียดเชียนตัวอินซุงลุมหันอินซองดไอชวนตุยคุรกงหันอินซอไม่ขาอาฟินทางนัเชนปออมเวเรงอันนี้นี่ชัวสันเดวตัวฟังอินจิงตุยจอยปอจอันโลเรเดวดวกตัวตุยคุรเห็นมาโกเอนสุกเห็นทักชวนฟังขุปชวนสังอีเราปาริคีเองโมอาจันชินเลอูนาวอังกันนิปกะเปเฮลกวลดัวเหลาไม่ละกาลุงดุมซองตะกันนิไม่กตีตีอินสังโซนิจูอาจอดตังเงียสังโซนิจูหันกัลซอยเดวดัตินอาริลรัวทิลโลอมฮัลชัดอาวังชวนอ่างอยสุยฟังอาทินลุงอาจะเซลคูมาอมดานเลอาเบย์เซลตักมายาอาเทียนนูเราปาริลำอาหอยตักได้ดานเตจุงไอตัวอินตัวน่าปอเทียนอ่างลังเร่งจุงสีนเราปาริลักอาจะเซลคูมาอาจารย์ตาไม่อินอาริลรัวอตินัดงุนเสียเตจุอ่างไอตัวสุยเราราฟะสุตาปาริคิโมนี่ก็เทียนบุลเบรานีอะก็เรียงขบไม่นูลาเฟลตักปอนี่นูปุยตานปอดลักเลียอันนี้คีอินจามซูงินทรันเนมง่ายเลี้ยไม่รอเดียนุยฮักอินอันคบภาษาทรัตัวตีร์เนนอันอินสมเดียมตัวอันนี้ตีสุเรียดปุยมาเซอาศัยหลังซุยดูเฮาลวะฟังขุปชวนจุดเดียอิเทียนนูอาเลวนี่เลเซลเพยชวนนั่งอินมามินลักปุยเนียงซูอาหันตีชุนสมเวงาลสัตสังโซนิชวนมีปาเตชวนมานีมาเตจูอินสุปบเวตัวรันยังซูวัยน่าทิ้งกันพูดดุนโดนะอินดูชวนมินซุยเทียงซูอาหันติซุยเวเลยวันคู่มาซอกชวนตรงชัวกินวัยอินสุทิ้งกันพูดโดนะนี่โมนุยฮุกจุงชวนอาหันติฟังคู่ปปอจูเหล่านุยซุยเวฟูรินเทนอินเต้นตัวทิ้งลักะทันให้มันง่ายนี่ชวนมีควอลซอกเตชวนกันปุยไม่ตัวระลมอาเลวติซุยเวซัตอันตุยอูมาเตตุยเตอันทาลขากิมนูชวนอินลำปันินอันอินซุยโฮเลตาโอเลนทรันติร์ลมาดวงหุ่นโอละในละวะฟังอินวาสันลักมาเงียอินกอลตุชัดเลอัตละบัลไลเดวเตทอมังไงฟังอินจะเซลคูมาปอจูตูทวนเอขมาอินกอลตุนัตูรอนัลปุตุรชวนอัชวกซุยตังอาละอินกอลตุนัตูริมาวังไอเซนอัตอยเบระอินมุนเรมเดอร์ดอราปออินซุงตุงวอลลียมขบเซมาวังไอฟังอินลำทุมไอตอยจูอินกอลตุนาตานะมันเทเมวลฟะ
in mun rem vak lawa phei chuan hlam li hlam nga laia seite angai thina wangin mau thadeu te zona ngai thin reng ani tu thuan ei khama cho eina te seng fela ain sing sak fel nu chuan ro pari po sang chhoni nen an lo soilok sa diam to angin thing phur tura in phur chuakin kot chua lung do sang chhoni nena in ngak tura in tiam sa an ni poka thurwal pui tur midang po ngai sak lem lo chuan kot chua lung do lam chu apan ding ngala chuan chungralin an manawanga dai vela han wa chu a han kim ki deuh po hun te liam ve zelin aron hlia khu ve zela tuna chuan atlang nel vele viau to mai lung do rei po la thut ma chuan sang chhoni chu an mi khwal tlang wal pahni tenen chuan ron in zuin kot chua lam chu an ron pan ve meka ro pari omna an ron thlen chuan sang chhoni chuan parte i thlenna arei to em hei buan zol lama kanu nu trafa te an ni hi dai vel han chuan chua ve hrim an du awangin karon chua pui ve top mai nuam lowi ti pha em lowang chumo aron ti zui ngal luama ro pari tan po nuam lo ti mel takalo om kha rem chang chi big lo bong nen han nui lui sakin nuam lo ti big lo ve ti in alo chang toy fel ve ata sang chuan ni chuan eng emo soin atong zui luama an thing phurna tur mual lampan chuan an liam sui ta rang khupa mit chuan ro pari hlat lama mel thei thot love moniti mai turin ro pari chu amel dingut areng maya ro pari nung lama kalani awangin ro pari chuan a mu thei lo mai po mu thei ngat se chuan nuam lo ti in a hodai du hialang le sang chhoni ero ati ti bor reng thunga an thing phurna tur mun an thlen nu chuan sang chhoni chuan parte tlangwal khoi ve tak ve ka khilaya ngal chun tlatliak thing na chang ka tang kha uwan khu ma hi ka han sa thlak tir teang hei u rang anen hian helaya kan thing da sa hi lo ek ro o ka u nau pa ni kha lau tura omia lovania tia nui ar chungin van khu manen chuan mual dung chu an so chho zui ngala ro pari chu a hoi herle amit menga tangin angai ngam chielo hle ani ti po alang reng maya chu wal phan chang lam to rang khu po chuan alo hrethiam ve ngal chat mai boka chu ta nel om taka han nui lui hakin parte khatia hlau thong mel taka min en reng si chuan ka han thu hla deuh hlek donem niang a han tia ro pari chuan chan mai dan po a helovani ange a han ti noi ni ringota rang khu pa chuan khoi nge i rei kha han late thing chu kan lo ekange zol pui nula mel thaber thlan sa phul kaya thing kan e tir zongin kan ming chelu tu da nge ti pa in ro pari kut ami rei pui chu han lak sakin ro pari kut chu a han hum tel lui ngata chutia a heron ban ta ka chuan ro pari po chuan alo pe ve mai boka chutia tul mang lo zeta rang khupan akutaron mertel za uringot po chuan a omati nuam lo zual sotemoti mai turin rang khupa thing e na atanga hlamdo na hla chuan ading son zui ngal daya mani buzol chua sana khwal khwaran ngo zonga zin kwal ve ngam ngat khopa khokhat upamin fapale nei thil lama po chuan tur nei inti ve kha ani poka rang khupa chuan ahun tha chu bo pel reng atum bi khaulo wal phan chang le tong kam thiam ti taka e khai kan thing phur tur chu awangil thazet zot ve mole kan zol pui tlei tir mel tha I tluk zet adu omani hi mole ti aro pari lam hoi pa chuan a han nui haka ro pari ero alo ngoi reng thu chu ta rang khupa bok chuan parte ka han soi talak lo boka min lo hre thiam aniang chu hei zol pui ku huwa kan lo chuan kai chan la zeb na kemo ran ngo zonga ron chuang kai kan ni thu zong I lo hre to mai theya ni zana in run kan ron kai tang khan karil ru I lua tlata khodang ka hoi thei tame ulovani hi mo wan thu suwa buan zol upamin fapa kania role thil danga chuan boina kan to khau lovang
kanu le pa point ka du zong le kalung thuk na lama chuan uyan nein ka ring lova nang berin min pom the ni chuan har sat na kan tok hau lovang a han ti zui zata mani nei le ro thil te ma chuana lengi tang bel tum te hi zongin thleng tlor zuana nom sakna thalel thin te ril ru bak an hne phameu thin lova nula nun tluang pa ngai ro sum aya dikna le mangai na da lal jok thin te laka chuan an mol pho pho thin reng ani ro pari chuan chu tiang lam zong soi lo teang pasal nei rual la kala ni hek lova chu baka zan khat thil thua le lan mai thei thin lung pumi ka ni ve love a lo ti bul maka Frank khupa chuan parte ka thu soi kha idong song fu lovania nge kati nula lep ler le si nip anga nam nul le kalpa mai che tum ka ni hau lovania khwal khwa tanga local kan nia hun rei kan nei don lowa wangin chung ril lama tur tu awang zokin ka han in puang mai ania min hrathia min karing a han ti sui ve le ngal zata ro pari chuan hetiang lam zong soi to lo teang thian choni te po chu an lo wa chuk har ve mole ka han en pui chin te rengang ti pa in rang khupa chu a chho san ta daya rang khupa ti ngai na hrelo chu a hoi zui lol lola aril ru chung rila ero ro pari che dana wanga athang tlom na chuan tum thalo zet mai anei tir zui ta thunga sang choni te ne na ro pari te an lo chung nu po chuan rang khupa chu atong tui tam zui lem lo khop mai thing phur tur te an nga nu chuan in lama an in zui ho ve le ta sang choni le ro pari chu kalpa chuan an ti bor renga ro pari po thil thleng engma om lo ang mai in aum zui ve maya rang khupa ero angoi ngal mai thung rang khupa mi zia atangin atum angin thilakal lo ti van khu ma po chuan hrethiamin sang choni te thian dun ti tikara tong kam ni khat alo zep ve le zau thin ti mai lo chu ani po atong tambik lo khop mai avoi ni na tura ro pari le sang choni an in zui liam le po chuan rang khupa te thian dun chu an thok chuak ve ta lova ro parin engma a soi lang lem lo na sang choni point engma a zot bi khek lo thil thleng om lo ang main thu dang vora ti luam chungin an thing da sa la tur chuan ko chua lung do atangin an liam sui ta chu ti la in sang choni ril ru pang khing ero chu ro pari hian threngat se chuan thiana tanga in ban wang na tham ani chiang maya ma se alang lama sang choni mi zia chuan a chung ril lama ngai tuana chu a hlian ne ema ro pari point engma a hrethiam phalo reng ani za sel khu ma po ni lenga in kol tuk le lu ka tabal de ulai te thom tha hun mangin a du anga a in pe fel me chuan ni po kola aliam sui ve chu ani deuh der to mai classic bo ruak le ni pui bo ruak in then rang tur bo ruak chu a theng thon wamin zol pui tlak lam veng kola ni tlaturin a chun en sut mai te chu lunglen pui tham set hi ani ve renga vokril tram chongen thom le ar pui no hruai ar boma loi turin ano te atu khom hlar thom kara tual zol zaw laya nau pang in koi ba le in nok thom lo chuakin sang choni te kom chak kon zol zaw laya nau pang in fiam te thlir pa in rang khupa le van khu ma te chuan zoi te in eng emo an soi dun sapa ni kola aliam fel nuwa nau pang tual chai te trin rual chuan zanria kil turin an thlen in sang choni te in lama chuan an trin thlave le ta zanria te chu bar zui ngalin rang khupa chuan arua manna ti hlotling tura sang choni chu man ngei tumin hun rem chang chu amel zui tarana zanria ei khama po chuak mai lovin sang choni in sing sak fel hun chu an lo nga ka sang chonin an zanria ei na vel a sing sak zo vok cho bel a chuan kai fel le nu chuan rang khupa chuan choni local te lu ka tlang sang lama son ti dun lok te ang a han ti chuan sang choni nu zok chu lo in rol ovatin ohoho nang ni u nau chuan a eng thu le hla tak wa soi dun ang cheu mo va in kom tak teu a nui hak chung hian alo tia
sáng chho ni le rang khu pa po chu in zui chuakin van khu mai ro in chung lama sang chho ni nu nen chuan an lo ti zui boka zan re ei kham nau pang tual chai le lengi run kai tur tlangwal te po an la chhuwa ma ni awangin zol pui kholai chu are rui ri hian a hriata lu kalama an han chu nu chuan rang khu pa chuan chhoni farnu ang maya ka eni ni a ilaka zep ne atul lova i thian nu ro pari laka karil rupun mangpo engki mi hreveka voin lama i thian nu min chan dane ro in ka be ti dong viau mai i pui ka ngai ani min pui ani chuan hei ka thi na ron ken hi ita ani ngalang ti pa in a puan hnuai a pai pon puan thema tuam thi na chu ron lek langin thi na te chu mi sa tle ina an nei mai theilo kho khata po lal le mi kho sa thei deuh fa te chawina an or thei ania zol pui khu a po mual eng chim phak din hun lu ve ngai lo sang chhoni tan chuan a hlu viau nge yang le chu ta sang chhoni chuan enge i ruwa man na chu a han ti zoi sapa rang khu pa chuan nak tu ka i thian nu ro pari nen khan thing phur le ula keinin apun ngai a khan kan lo ngak cheu anga ro pari chu kan hruayanga nangero kholama i hole ang a han ti chuan sang chhoni chuan ani in mana ke min man ve si lo chuan tu in nge min ringanga in lai chin nai kan ni a kan mi khwal in la ni zui boka din mun hlaom taka kan ding zui mai don asin ti alo changin rang khu pa chuan engkim ka ngai tu fel vek to nang chu i fi hlim vekang kan kuta tanga tlan chuak thei hlo angin kan lan tir don che alom ti chuan thi na i nei ba ka tu ma in he thila hian in rol ti reng an re hau lovang a han ti zui le ta ka chuan sang chhoni chu angoi zui wanga a thi na o na chu tu ran ni sela ro pari awm lo chuan zasel khu ma chu a chan puala siam dana om nge yang ti aringa a thin lung lua tu zasel khu ma chu ro pari ku ta tanga chu sak na hun rem chang a in hong ngei ni in alang bok sia ka ming chiat na tu remo kan chung ko ta na thalo tur thil engma a thlen don lo chuan ka tan puyang cheu atita rang khu pa chuan alom om hle mai thina po hi ikuta ka da ngalang ma se iti tur i hlen ve nge ya niang chu han ti sui ve le in sang chhoni kuta chuan thina chu a me belta sang chhoni po chuan alu bungat ngat chungin alo la ve vata in chung lama chuan an in zui lut le ta chumi zana rang khu pate zol buk chuang kai chu lengi run lampo kai tum to lem lovin zol bu ka chuan nget charin thut munan rema rin hlel kai lo thei tur ang bera khosa ka thula ni ti ria in rang khu po anel om thiam ho khop mai tlangwal ho nula rim tura an chuan nuwa po ti phung leng vora fiam thu te soin anui huwa renga zol bu ka lo chuang kai ve zol pui pa upalam then khat te po in buan zol upamin fa pa chu tlangwal fel tak le nel om tak ni in an ngai zui hial renga chu rang khu patum dan po ani renga ni chu ta zol pui pa pakhat chuan hei kan buan zol wal te hi ran ngo zonga lo chuang kai in ni omin ka lo hria in mi zia le in tong manga zol pui mak pa tan ka i riau mai cheu ka ti in lung len zong nula te kan kol meve mo chu fiam thu ti tak deuh hiana hantia rang khu pa chuan e khai zol pui nula te zet zong miral soi kan lo hria thin ai da in ataka an lo mel thazo kani hi ama ero chu zol pui wal te kan lua lan zo meu don lovem ni o kan ti ani hi mo lal fa pa tlang chang tur te zong ni ila kan tum tok te po an om ve mayanga ke ni ang duang tan chuan tum tok an wang ani hi chu wang chuan in nula ten min nol mual pho ma in nak tu lama chuan ho sai kan rel mai don e moni kan lo ti ani hi nui hak chung chuan a han ti a azot tu pa bok chuan khai patung vele min phulawa om ngai hlei ne mole zolbu lama in ta phut dana hian in nulami lo phian ani don hi mo han ti zui vele in an nui zui dara
ti dang danga pakai zelin lengnar ara khwan thleng chuan an nui ham ham renga zolbuk ron lua lumpui tu an mi khwal te thu puan hnuai chu hrengat se zong an zolbuk in trom tirin puan an thua hau lo tur hi ania le ma se engma hremiau hek lo le buan zol tlangwal te chu zol pui tlangwal te puan thua tromin tui takin an hnar le ta suk suka atu zing khua alo wara rang khu pachulal in lama chuang kai suin a khuari ale chama phalsaka wangin lalpa hne na chuan lom thu te a han soi luama voin lama an kholam pan mai an tum thu te chu zol pui lal ngur than sanga hne na chuan a thlen thlapa a che dan le atong kam mana tang ngot chuan tlangwal fel tak le phung thluk thiam tak ni in alang ve reng boka lal ngur than sanga po chuan thatak alo chonin adu hun huna akhwa lo chuang kai tur chuan alo som zui ve boka lal in atanga chua nu chuan rang khupa chuan an thlen in lam chu pan zuin tu thuan bar hun pa ngai ai ma dewa ein buan zol wal te chuan khua chu an chua san zui ta ko chua lung do chuang ka in an mam ni lo mit mei tu an om lo mit mei ran chung chuan rang khupan kalna tur ati mua lam konga chuan an liam zui ta diaka fere san hun om vel ani tong ti a chuan sang choni le ro pari chu ko chua lung do lam pan chuan an ron in zui chuak ve le tangeya ni dang ang lo takin sang choni chu angoi choi ang reng viau maya a thiat du chunga athil ti dan chuan re oma ti ve deuh po ani ange ma se thina akuta aom to chumi nuwa alo ngai zon ruk em zasel khuma po ata ani theina kong omdona a hriat awangin athil ti tur chu thul atum chuang lowani mele nimin lama an thing phurna bok pan chuan an liam sui le ta an in ngana mun ngai a bok chuan in ngat le in sang choni chuan nimina khilai ngal chun tlatlia kan sa thla kha atang tlem ala oma ka han la ange nangin thing hi lo ek le la ka lo chuk le thua yang a han ti chuan ro pari chuan e khai a ha dam zo clear min ti tira iti om ang lo e mai keiman ka han la zo kange a han tia ma se sang choni chuan lo om mai zo ro keima ka han kalange ti le kal su arwal sui ngala chutina na zong ro pari po chuan nimin lama an thing e bang chu a ek zui vele ta fakli fak nga vel bak ala ek man lawang ti a chuan a hnung lama tang chuan thom ron risatin aka chu kut lian thatak mai le hlai hlup mai hian aron hup chot maya akonga chuan ron kwa zuin ne zet main a choi kang zui nola ro pari hlau thong lutuk chuan aw ngek maya han tuma ma se aka hup tu chuan a hup nei in a han tal ngial po chuan chu pa chu a nging le tok lek ani mai si liang khu ma chuan nula tal boi du su i chuak chuang lawang a han ti bul nguta kho khat buan chak zasel khu ma poina a hne lo kha ni a ro pari te ang nula tha mai tan chuan han tal chu chi rual wani su liang khu ma chuan nget taka ko bet chungin a kalpui ta vu a an ma ni lo thlereng tu sang choni chuan ro pari ta lai le an hnim han to che te chu lo thlerengin muala an liam thleng chuan ngoi rengin alo ena thom engma hrian zui tur awm to lo hnu poin che chuak zui mai lo chuan a han ngak le wanga chu ta ro pari omna mun lama chuan chuk thlave le in a han ngoi zui le wanga chu ti lai tak chuan a hnung lama tang chuan tong thom lo chuak thutin rang khupa chuan ti khan han ngak ri deula nakina ni avan lai zol ma dewa I ho anga I thian nu nen thing phura in kal thu le thing ro zonga in kal ran nuwa I thian nu thom engma I hrian sui tak lo thu te rei ngial I nga nu le I au vak nuwa po chang tu che an om lo wa fanga mang ang taka itlan ho thu lal hne na I thlen do nia chu ti huna chuan ke ni po thui fe kan lo thleng to ang ron ti in sang choni chuan alu alo bu ngata rang khu po chu engma soi to lovin
a thian te liam na lama chuan a liam zui ve le ta ni in van lai zol lama nai viau to ti a chuan sang chaw ni chu man mo em a ron tlan hlokin kho chunga po chuan chaw lovin a tlan zela lal mual lampan a tlan zelin lal in chunga po chuan lu po dil khomoi lo chuan a tlan lut roka chu tiang taka an khonula man mo le hlau thong mit meng ne na ron tlan lut ta chuan lal le upa ho thin po thong ve aniang e an lo ngoi thup mai hloma chu ta lal ngur than sang a chuan eng thil nge ni ta le chhoni la ni rengin i hlau thon mel hle mai le ngala enge ni ta han soi te khai a lo ti nem duaya sang chhoni chuan la tholop hlop chung chuan lalpa ke zong ka hlau thong e mai a han ti ma sa te te a lalpa chuan chhoni eng thil nge ni han soi ta che hei kan ngai chang reng che alom dam thlap hian a han ti le a sang chhoni chuan ka thian pari kha thing phur tura kal kan nia thing ro zong in kan kal ranga ma se rei fe ka nga nuwa po a thom om reng ka heta si lova ka han au vak po in min chang tu reng an om bok si lo man ni lo ka kan thil ton ang kha atong le ani ka hlau e mani chu wang chuan man mo takin ka lo tlan ho tangot ani hi lalpa a han tia lal nu chu lo in rol ve vatin thing phur tura in kal kha ka lo mureng tak chewa sin mole in kalna po arei ve fe reu to ani tak kha a lo ti ve vata lal ngur than sang a chuan eng e ma ti lovang i hun ton to in ingai tuana alua i hlau thong mai ani kha thamuang takin in lama lo zuk ho ro khai tlangwal ho ka lo thi thlai tir don nia tlang au pa ka pasal tha te hi in lama an omemo zuko hlom te khai man mong che a han ti sui ngala tlang au pa po chu rang zetin a chuak vata sang chhoni po chu an in lama pan sui ve ta poka lalpa chuan a eng ti zia nge mo hetiang bo ruak hi kan ton zia mai chu le kan hun ton to awangin ngai tuana la chuan a thalama hoimo viau mai ne a han ti chara upatlang leng a chuan ro pari pon eng e ma ti lovang chu kan pem thar te chung kwa po an lai nat om khop mai zol pui khwa an ron chuan kai nu thleng po in boina in aum zui reng mai chu ani sia a lo ti ve chuara chu ti lai chuan thang lora le za sel khuma chu angai na hriat lo mel ang reng fe hian lal ina chuan an ron chuang kaya an in thuam dana khoi lo kal tu man ni mel viau mai le ngal ne lal ina chuan lu ron dilin lal in chung an ron dai lu chuan thang lora chuan lalpa eng thil poi mo nge om ta le a chun lon lona te min han ko tir tang ni ti in lalpa chu a han zon ngal thuaya lalpa chuan eng thil te viau phei chu ni su e a mai ro chu hei sang chhoni te thian dun thing phur hi an in bowani oma sang chhoni chu thing po phur lovin a lo tlan ho a ro pari chinero engma a khelovani ome chu wang chuan chin chang le nu ma te fa bi chiang te u kan ti ani hi mo a han ti chuan thang lora chuan ani mo lalpa khoilama nge thing chu an phura tia han zot zui le in an thing phurna lamte an in hril nu chuan za sel khuma chuan lalpa ro pari chin chang ngai ven chuan kan liam zui mai nge kan lo let le har ta dewani chuan nu ma kan bi zui ta in lo ngai mai don nia ti in thang lor nen chuan rang takin an in zui chuak le ta lal ina an omlai tang khan za sel khuma hian kam khat ma ala chak chok ve hau lova ma se amit meng le a hoi hera chuan aril ru om ang chu a hriat thei mai thang lor nen hian chonu chua chulram pela sangal chulram tla emoton fu in be se chua tuman nia antum anga sangal antong fu talovani point tlai ram sakhi theira tlan chang ho pa tura lo in siam sa diam an ni awangin silai an ak ve ve a ma se antum lo na lama an liam angai tari ani
lung do muala tanga ro pari te thing phur na lama chuan liam zui ngalin reilo te a ro parin sang chhoni alo nga na mun chu an zuk thleng thla thuaya ro pari em lo let ngat mai po chu an zuk mu ngala chulai vel chu chiang takin an han bi kwala zasel khu ma chuan chak lama sang chhoni em nim zinga lo om reng le thun na mun ti hriat tak lo bel tlala mai chu a han muta chulai mun bel chianga enge mo chen adin ngoi reng lai chuan thanglora chuan ron avin thanglora omna lama chuan a chuk thla zui ve le ta malama pottu in a pot na thokhat bok aniange zasel khu ma chuan thanglora churon tlan pel thuakin thing le mau ding thel thro zinga chuan atlan liam ta zung zunga thanglora po chuan aron thlop zui ve ngal zat boka mi chu tiang zat kalna hnu ma chu mua har salem lo boka atlan takte in mual dung zo chuan an mi te hnu ma chui zel chuan an tlan ta chara chol khomuan po om hlek lova ni in kol kung lama nai rui to hnu chuan thanglora chuan atlin tangang lovaniang zasel ngoite tuisik tal hian dangi non phot te ang chu ti lo zong va phate reng po ni ila chet kan tho theinang mole ti pa in an korte kan mek tui chu kutin a han thala a in zui ngal khola zasel khu ma po chuan engdang soi big lo chuan tui chu a in zui ve ngala aril ruwa tur tu chuan a tur na boka muang chang zui lo chuan an tlan zui le ta ngala ni tla turin kol kila dek tran mek ti a chuan zasel khu ma tlan lai chu ading ta chot mai a hnunga ron tlan thanglora chuan a ron sudot mai le ngala thanglora chuan lom lo fe mai hian khatin ding chut ma ta che a han ti bak hlaka zasel khu ma ero chuan uluk taka beng han do zuin an hmalam mual chuan hnuai lam deuh mun zol rai rui mai lam chu hoi wangin i heve em a han ti a thanglora chuan engmo hriat tur engma ka hrelo a lo ti bung le huta zasel khu ma adin thuta wang khan a lom lo deuh po aniange a hoi chua zongin zasel khu ma kiu zuma a hmuya va tau kher bok ne ani ang paril rulet vut tan chuan a om ve thove thanglora lom lo kwal vel chu eng he huwa ngai lovin zasel khu ma chuan kan hmalam zola son thoma om tlatani kan va po roi ringot chuan kan che a fu lo theitlat nangin veilam pangpera tang hian ron hel kwala kein an hnu hi ka chui zuyanga chet ka tho ma chuan ron che chuak hau suang che a han ti a an malama hnulang chiar dup mai chu a zo le ta thanglora poin mual veilam pangper chu hrut phei zui ve ngalin zasel khu ma chuan thom dim takin malam chu apan zela zol rai rui mai le khua atlai lam to awanga nim de uroi hnuaya chuan a thom hriat na lam chu apan hnai zela mau tlu ze takal to ang tia chuan dingro isilai khalea da thlanga ro ron ti that thom chu hria in ori a hriat na lama han hoi meu chuan silai ko mor thim map mai chuan alo tin reng to zasel khu matan po ti ngai na danga talo silai ko morin atin zon reng chunga a thlak taka che thonga chu pial ral thlen na kong nai vai takani ti a hrechianga nungdamaro pari ho puya tumani si chuan asilai chu ada thlak mai ngai ri ani asilai ada thlak nu chuan mi pathum lai mai chu ahma lam thingkung phena tang chuan ron chuak zui ngalin chung mi te chu buan zol tlangwal an zol buk ron trom tu tenge kha an ni ti a hai haulo zasel khu ma chuan nang ni ni mo engwanga kan khonula hruai ngot mai nge mo in ni le odam dap ngai le zamna nei hau lo chuan a han ti a buan zol tlangwal pakhat chuan tong tui tam viaw lo mai te in khonula chu i mu du viaw le voi khat te chu a mel kan mu tir le ang che ron hruai ro a han ti zui thata silaya tin reng chungin zasel khu ma chu malama chuan an dor kan ngal dota zasel khu ma an lo chan na atanga hlam thum vela hla a chuan buanzol upamin fapa rang khupale buanzol buanchak liang khu ma baka
midang pathum ba ka ro pari chu kut nu khirin an lo thu thap hloma zasel khuma mela mu rual chuan liang khuma chu ron ding chuak ngal hluain e khai kan zol pui buan sak ve luk lak chuan kan hnu aron sui ngam ve elo an zol buk chuat no na atana ka man to khatok ala tilo cheve monile nui lui ti riat takaring farhana nui huk chung chuan a han tia zasel khoma mit meng po chu arum tha el ol kher to mai mi pa ngaya moti in thate in kan lo mi khwal chewa kan khonula thingphur salman taka in man ho tak mai le in wahan za pui ombok ve mole a han ti chang faka liang khuma churon pen chuak ngal vokin zasel khuma ma chuan aron ding tolur maya chutia in nula thlawang i hau viawle helai zola hian in buanila min hne chuan damte in i hruai ho don nia ani lo chuan nangma nen lam hian buan zol khosala kan hruai ho ang che a han ti suya an khozol bu ka ngei po hne lo tu chuan chulai ngopui chung ani tak maya wanga zasel khuma chuan a hne na chan ngot tur chu an hrelo tlang ani ange a ho tu ber chan chang rang khupa po chuan alu lo bungutin ani takalo mo kan kho buan chak hi in ne ani chuan hei in nula hi damte in i hruai ho don nia a chak lo zok ini ero chuan buan zol thlengin kan kai ho ang che ti in anui zui tha maya zasel khuma chuan engma soilovin aip te pui chu ngoi rengin le a chuan a handa apuan ven chu han soi chingin liang khuma chu apan hnai zui ta chat chata ra le lamual pang pera ni tla tur zungin kap eng no chu mai chu then khat te tan chuan lung len thak viau ma sela chulai muna in ma chon mek te ta nero omzia nei velem lo zasel khuma chuan liang khuma mita tak chuan ending ngatin lo hnai ta che a han ti bung ngata liang khuma po chuan hnai zui ve ngal satin zolbuk chuat anga dup kha chu ani to don hau lovania khonge rutiak rem rup khopin ka han bin teang che ti pa in zasel khuma pon ven tlanga chuan aron chel zui chata rang khupa chuan kha zol pui pasal tha kha tang hleang che in ring mo khaile a han ti thot rual chuan liang khuma chu akang zui ta vo mai zasel khuma chuan a vor zui ngal nol maya liang khuma chu le a chuan tlathum to tin aron thole rang kher mai zolbu ka akeu thlu ka hne nu kha ani talove moti mai turin zasel khuma chuan a choi ka ngal vok mai sia a tha chu ananga aniange zasel khuma puan ven tlang chu ron man zui le ngal chatin mi in rin ma che tholama chuan katluk don hau lo mai che a thin rim se chil deuh nak hian a han tia zasel khuma chuan ani mo in ring reng tong che ti in tana han kho zui le ngal chata liang khuma chuan fin kherek chua zasel khuma chu dai khal tumin ake chuan a han thai kual zawa ma se chu zasel khuma chuan alo hre thiam to tlat liang khuman ake a han thai kual lai tak chuan akut le lam chu thak thathutin liang khuma ke a chuan aman zui chota akut ding lama apuan vena laman reng chung si chuan a choi zui le ta vok mai liang khuma chu bo ruak ka chuan akang zui voi maya zasel khuma chuan tum nei sa ranin nichina silai lo tin tu omna lama nge mai chuan a han vor dop maya a choi danin azir boka liang khuma chu kang phei lopin zasel khuma tum ang chein silai lo hum reng tu chu avadel oprok maya alu lei vit zonga liang khuma chu tla zuin aring ru em zong so tliak lo ma sela a in so na fe dona ni ti chu a riat areng mai chu ti lai chuan buan zol tlang walte chu an chem hu maron tho chhuak khukin zasel khuma chu an ron bo chil zui tamaya zasel khuma chu hnung tol hon honin buan zol tlang walte chuan an ron sa zui ta zot mai le in ven na tur chem tak ngial po hum lowani awangin zasel khuma chu a hnung tol dora chu ti lai chuan rang khupa chuan ro pari chu apot tho lopa
mà sẽ thil dang ati ma in asir lama nim buk chu ron che phei loin thang lora chu aron dok chuak zok mai le ro pari roka achem chuk tua tum mek tu kut chu thang lora chuan aron chok mor maya rang khupa chu ate ngal ruai mai muang chan chi ani lo ti ria in thang lora chuan asilai chu han lek ko ngal zokin zasel khuma bo chil mek tu te zinga tlema anu fol deuh chu tin zonin an kap thuai maya chu pa chu du lo payang thorin athal ngal tol mai silai ron puatak dura wang chuan buan zol tlangwal pali te po chu an ding deuh chota ma se chulai hun rem chang tak chu zasel khuma tan chuan hun hlutop khok ani achem chu turin achem le an inkara buan zol tlangwal te chu an omboxi ahman rop mu chun buan zol tlangwal te om hlein an sa chum ni om tak her se tual tro ke zung pui tiat vela lian le ban chen vela sei chu achu zui tangota chuta buan zol ho chuan ron bo zui le ngal hukin zasel khuma chu ding lama chuan alo zuang son dora chumi rual che chuan athing tuai ken chu han vai chu ve ngal zokin her se tuai ti muk tel trol le ritnal mai chuan buan zol tlangwal ading lam nai bera om beng chil chai mai chuan a han vochar maya chu tlangwal beng chu abek ru ne na vuak chilani awangin a thler phei hak maya ama po chu ke vor thuawin atlu ngal thuai mai chu ti lai chuan thang lora churon thok phei ve in malam pan tuma ke chep mek buan zol tlangwal pakhat chu nunglama tang chuan adar zol kau hok khopin aron sat ve ngeng maya chu pa po chu aop zui ngal ropa atal khur ngal chor mai buan zol tlangwal pahnih lading te chuan nunglam le malama an hualani ti ria in an hoiton zak to chuta thang lora chuan ring fahrana rol han chu in keima thang lora thang tin lora zol puiwal kaninga ye ti pa malama ron dok chuak zokin ama nai tu zok buan zol tlangwal chu a han sad lir tol maya thang lora ache chua rual chi chuan zasel khuma po chu ron zuang phei ve zokin a her se tuai ken chu vung fur khopin a han vai kual popa chu chuan buan zol tlangwal chem lek kang mek nak thola chuan vathum dopin buan zol tlangwal chu ate thota anak ru then khat chuan zasel khuma thapek chu an dol zo lowani nge yang anak ru rituar zona chuan domin leya chuan athal zui ngal hol mai le buan zol tlangwal pasari zet mai chu zol pui tlangwal pani ngam lovin ngo pui lei daya chuan an thal rum maya an zinga pani te chu thang lora chem pui tong fu an ni awangin chu ngo pui dai rui maya chuan an ring chan ni an zo liam ta ani ti a chiang reng mai midang pani te ro zasel khuman chem pui a hum lova zara hliam na tak chu tuarama sela thiem zong an la thilo ni inalang atira liang khuman adel pa po kha luthing nur chung chuan aron har chhuak ve meka khatia zasel khuman liang khuma aron vor nolin aron del lai tak khan silai lo hu mani awangin asilai komin alu khong richor khopa liang khuman aron del awang khan ni khor helovin a om zui ta khania buan zol tlangwal zinga alian beramain borua ka kangnol chunga aron del chu ani ang tlangwal sapan lam deuh tan chuan ator tham viawaniang alu chu athing nur renga rang khup aero akiu chung chia thangloran achok sakawangin alo din na bullok athing tuai ban puam tiat vel ngeng chuan athi sena chuana sat ema wanga mai daluapin alo thu then chok mai thungani ole bungsom pahnih na chu tikhan alo top vele ta bungsom le pathum na min lo ngai thlak sak le theu don nia